rokon mi sang chen som ni pakuana ziak tu rina boy tlung pe ka pa biala chuan a chung ko waron langa piang mai chu a fei man thiam chuan lo chunin a hnung lama chuna vor thlang ngau maya panga lai the thlang nu chuan a pia dewa lian te tan na ko hniam deuh lai chuan aral ho churon liam hukin hanin pui man rual lo hian mual mong lama chuan an liam thata sun maya silai sona hunom to hek lo se na chuan atran na lai ron langa piang mai chu alo sa thlep noka midang po chuan lo thal ve nualin an la che tha thokate an tran na hi ko patling ban phak lo dewa sang ani tlang puya aral ho chuan a hniam lai zel an ron suta wangin an hup theida bik lova atam zok chu anin sa seng theita ni biala chuan a kianga zakhu ma hne na chuan milo puilok te tin an pahnih chuan lungtum lian zet mai hi an nam luma lungnum ri chu pui buwa takani thoma re hnu chuan ring zet hian in ma kharal in hnunga hiral tin biala chuan awa an kho ho chuan ron po thlain ral hiam an hmu piang lu chu an ron lang ngau mai se na chuan uchal buang lo in ching felin he pa hi anung chungin lo honula kan mel ho chu ganan zui te renga nge tin tlangwal som nga rual vel nen chuan aral ho chu an zui ta ramchinan sheboka an khuwa tanga khochak lampan na hnuk hnai ber chu zoin chu khowa tran tira chuan anin kho liam puat maya mual koi shula tui khur lui kuama aral ho tlan liam chu tlan khal tumin lik muala chuan an liam ta zunga sena te ho tlan na mual hi aral ho liam na ruam ain azad ve doni na toya he ruam hi akwal thui em awangin tlan khal man anin bei se ani sena ten hruiduk ruam an zu thlen chuan sul hnun han bia sanhu ba mu turom lo wangin tran hun ramin luita dungan zo lai kan chuk bei don nia tin sena chuan an sem dar sanga thingle lungphen turem changa piang chu an bel ta furmaya reipon la chang man lo ti chuan aral ho chu aron in zui dama lang pahnih aron zon bok nen an kal chak lo vio mai lambun huam chunga an lukim chuan sena silai chu puak durin silai fungli chuan aron zui ngala thal chu thlok vung hlar bokin aral ho po tre hukin luite kama kole lunglian deuh chu an bel ta fur maya thanem ngai zet hian anin kap ta ul mai ni fere sana in kap tran kha thingpur ho huna meu chuan aral ho silai hlo le thalfang chu a zo tho thang towa an ho tu pa chuan dulian tong payang tlen tlon hian lusei ui chau ho min ring lo lai chau in bei ngama chempui nen ka ma ding ngamin omem aron ti lo mai khatianin ka chung khan se na chuan anaw te chu som chuang zet ve hi lui na le mong lama chuan atira chuta se na chuan in ral thuam khada in khalai fire khan chuak pheiula keini po helai lungpui shu la hian aral thuam tel lovin kan pheiange tin chempui nen chuan ma hruai ta sukte pasal tha po chuan akol nam nen anin kar fai lai chu aron pan tho maya anaute ro chu antom na ngai chuan an la tom thunga chutia se na ron pan pa chuan trong kam che zet hian se na chu an khuma avau pung bokin se na chuan engdanga chang ta lo chuan khatia mei che an cheng maya irak chiam mai i chau zo nge tin akiang mau lian lo te chu tongchen vera chokin anui suka a chai thinur tum tu zok chu a sen ta tul mai thinur luat wanga meng sen khui chung le khur deuh luk chung hian a kol nam vai fua chung chuan aron beita sena chuan tol rem pain chu pasal tha kol nam chu a chempui chuan alo la leo zata amau sa chok zum chuan alo thai pa zau boka chuta chip thang ngek tum anga a chem chu vain
chun niam thut pa chuan a king pui pa tha la chuan a mau zum chuan an chun thoi mai le ani churum ngutin a thun noka chuta se na chuan a chem pui chu vai fu in an kal huala a king pui pa tan po chen ngai na wang ta ni pen son lei thelo na kala in mi pathum pali velin an saron taimati mai turin mun tin mai tang chuan se na chem chuan aron hliam zat maya chuti lai chuan luite hna lama tang chuan silai ron puak dotin fin rol tho duin lo mem bielana ti rol chuan silai puak le dota sukte ho chu tre hukin luimong lama chuan an tlan liam ta duaka ma se kap kung ho silai le thal chu an palper le ta an tal boi lai chuan mi som rol vel zet hian thal le silai mu chu an dong le ta luite tui le lui kam vela chuan an thal hol mai se na chuan a king pui pa che lei thei to lo chu a top nan ti niom takin amau zum chu adara chuan an vom bur chat mai le chuti pa chuan a malama zuang phein amin mul thleng rok khop chuan a chi pan sa tamaya chu pasal tha chuan thi sual po nei man meu lawani atluk nu chuan voi thum voi li vel ake chuleng uin akin ta der maya sen na king pui pa sa thluk nu chuan anau te chon ron po phein usen in hliamem avan mu nomin mitawat lai vele antinak naka sen ero chuan in hliamin omem tin anau te ho chu lo mel kuala liam chete te nei chu an lo om ve nual na lang pui roi ngai kho pa hliam an om lo wang chuan an hlim hle mai se na chuan kan ralte lu hi lain I phu mila khuwa kan pan don nia tin a bei pui pa lu chu ala nga la anau te ho po chuan lui kama an ral ka thlu ho lu chu la ngawin lu som chuang zet hi an la chumin nu chuan aral ho ruang chu korterum fur laya tui khur lui ron fin thin tu khuar deuh laya chuan the khomin lele lungin an vura thing le chang el tum te chu vom nan lukin luite a chuan an in tuai fai mola se na chuan e khaya ke hi ka hai hot luata ka thei hil don lom le tin aip te pui tang chuan chafun le ba pui hi ron phora biela le midang pasari lai chuan ron phor ve bokin tram nema an ei tlang ta an ei tam lo hlom viau na tuma phun noi le kham lo mel pu pom lovin ti pain vai bel an pak tuala biela chuan usen kha I hliam nual sia tin luirala chon tual pil chu han khoka chu sop sokin senale midang hliam lian deuh hawa chuan an hnoi ta hliam te nau dewa chuan vai bel ek tian bel nokin tulera chuan khoi nge aralu le ralak thil heti zat khoma bol ha cham lo te chua tian nui deuh tha chung hian bol hla chu a cham ta silai lon zui ulin kholam pan chuan anin zui liam ta dua sena te hovin kot chuan thlen chuan bol hla chamin an ralak silai fungthum nen chuan an silai chu an lonin dot zut maya tlema lano pang deuh ho nuam tilutuk chu a rol ram nen an thoma na nge mai a reilo te a mi pui chu la leu pa te thleng aron tlan khomin lim le lom takin lalmula chuan anin chom chho ta mup maya lalmul an then chho ta ka phei chuan an thoma na le zuala zo e ka uang chuan treng zet hian bo hla chamin silai lon aya avoi tur maya an nui dur mai ni aralu chu mi pa fa to phot chuan sa tin no sen thleng chuan an nu ten chem hum puin thi chon ton theinan an sa pui hloma saiza ma chuan le ka puya to lur chung hian a on thian khura mi pui samur mur chu thereng vuak thlak ang mai chuan re nga dukin chuta ka khuale tuiteu voina hian in lalni hi avanuam te lulem
hei ral ho po tu main liam na lutuk om lovin an ron hoa ralu som chuang le silai phung thum ba ka fele chempui than hem tham zet mai an ron ho na biala khalo chho sela an zu che dan te min thil sela khuwa chon hu ta viau mai nen an ril po tram tonga mi pui chim boi lutuk lovin upa thang chu ma in lama cholak lo zui se thange ati dam thup maya biala chuan an ral thu chu ngai nom zeta soin mi pui chu khuwa wang kal lai ang mai nan re thupa se na tein malbei chanchin an soi phei chuan ka chip na chang shelowa lo ang hiu ho to kan om zut mai ni biala na du to ka thu soi zo chuan se na te ho chu choi turin upathan chu mai in lama chuan an liam ta lal chuan naktu ka ralu hi sechalin ka ayanga ati lai chuan upa ho chu hoi shu in kavok puin ka lo do venge ka se puin ka lo do veang an ti ta no maya mi pui chu arap tha khoparingin an au dur mai ni upathan chu matuala chuan lalpa vok zel chu talin an lo siam hlua maya satui chuan so chiar lo siam bokin sena te ho chu an tram rei roi to boka chon han ei tak mai chuan an bei uar hle ani so chiar le cho chu chomin an bara chobara piang mai chuan sarang momin cho chu amin hian amin hem mai ni an choi khamin leika pui vela men zuk lai chuan eng amo soin zabanga chu an hoi wanga hei ni nem chu ni der to maya kan choi kha eng cho tak niang mo nau huai ba kan ang om mange ati chap maya an hlim pui hle ani chutian rik map lai chuan bol pu le hnung zui tu chu an man rofam kim nen chon ron thlengin hliam ho chu an ron buai puya hung lian angal sir thler duai mai chu thang tung zai si na an thui lai chuan anati lutuk tangvel chu ring zet hiana voita bol pu chuan ekhai nang zet chuan jing von zolipan mai don lo hi ila chuaring thei e mai in lo chi ngai mo taradam lo hi an la voirin thei viau chuan an la chak thokhat tina nia an kal don hai taka chuan an voiri thei reng ngai hleinem an ti chu maktin an nui the tho hloma senan ina thlen chuan afa te chuan an lo lom hle maya kot kai bo hlan cham wang nu chuan in chunga lutin ziki ar khung ran chu hnoi chia te in afa te chu alom chawa dailo chuan apa suktelu ka kan sat vea taite po hi anuna sa pui vesin tina phur hle mai sena chuan ro mu ka chu pomin in tlangwal huna chuan mi hon saringot nilovin nangma ni ngein ralu thatin an luin la khayang chule alo ti supa dailo chu a phur hle mai ziki chuan moya ralbei chu hlawm e mai taimata kan ha thokin bu sang thlo ngei turin in taimadon nia tin beloi rep le sakhi sare bai chu a chok hawa sena chuan mi pafa chu tia fui turan ni ngai lo milu khai pasal tha thang chu pa ni chunga bu sang thlo turin kanin buat sayang chu tin vai bel chuan beng nuwa pa an nuin mailing a chuan sang nu chuan an pak tulin chuti lai chuan buang pui le rum vunga chu aron in zui lu ta buang pui chuan au ni zan khan thak pui le kang thai huna lungkan luma thal kanan kap tak mai chu an nu masin ma se tu kina ralu kan zula a thak puin min kang na salutu ka pachungan nap noi ro tha ati wangin kan noya ati chi lo ngei mai buang puyan an ti chuan zi ki chu wak tur maya sena chuan ka hril to chewin ka hresia thak pui muna kal don chuan takse de pa hian na thial na hi zepila mi kang thei hleinem alo ti thunga ralu ten han lama anin sing sak fel meu chuan
và san la ka lo hun le to maya la le upa te chuan ro relin lo thamua an ti mai chu an the ta heram hi thain buina ngei boka mi pui mi mir chu an lom hle mai lo thana hun chuan upa le ram hual ho chuan an thlang sapa chuta minol pui chuan thlang ve le in lo chung kwa chuan a ser thiana nei ve chau turan ni boka atopa an thlang ve chawani lo an than nu chuan mani se mual thana tiang main mi pa ho chu mani lo va tur chuan an liam sunga an lo va turama thata wanga an phur te reng nen mi pa lo vat le me chanau ve chu hlang chunga chuang angan ni ti kum khua ani boka nu ho le tar ho chuan an fa te le an pasal te chu an ngai tu hle thina ni som te meu main be nu chuan lo chu vat zovin ala zo lo chuan pui zui luya ni ni khatan liam le chuan an zo ta duak mai tuna chuan rilu eng thol takin chapchar olen an mang chole don ta chu olena chuan mitin mai rilru chu eng tholin mani du laman hoile ta in sa thato kanom lain tlangwal tam tak chu luilam le ram lama an liama an maloka chapchar ku lo thleng tur chu an urloka anin ma kho sui sung mai ni heti lai hian sena le muaka te chu muaka pu te tlo in kon zau khua an jin ve thunga konga chuan ti borin an nui le kur thina chofa kun don ruaya chuan sena chuan sakhi zang hang chaljet ma hi ka pin chon fang nu chuan sakhi chuan zona kolam pan chuan an kal le ta he khua hi tlang chi pa om a ming ang tak hian chakle thanglama kham sang zetin a kar che lalin po konzol omania khodang ang lo takin kot chu om chun panhi chu khomorton sang lai ve a chuan oma sena ten kot chuan thlen chuan han chol ren ronin hladawon cham nu chuan mi pano pang hovin sakhi chuan zona lalin kianga muaka pu te in chu an panta zolbu kiang an thlen chuan an kho choilung mum sol deuh peu po chu an lo mut ngut maya muaka chun nui du hlek lo le aip te pui po da chung lo hian sen thorong an kholen lo ain lungden an vanei sho vele khoimo deng chin teang tia choi nolin in wanglam chen zet tur chu an denga sena chuan khoi kei ve thung tia lung chu char lokin muaka den aya thui shet chu an deng vele a naupang ho chuan bor hatin lalle ka puya tang chuan an lo thir thap mai boka an kiang hnai dewa putar pakhat chuan che heu nang ni thian dun chu in wa chak ngai vele kan tlang wal ho choilung ani kha aron ti sai hlak maya chu vele se na te pani chuan in thlashun mel zeta hoi zuk chungin lung chu am na ngaya chuan an da le ta chumi hnuwa chuan muaka pu te in lam chu panin api chuan leika puya la lo khui dala naupang hoin an leika puya sakhin ron nga chuan makti mel zet hian lo enin taya khoilam sakhi ngen ron hon tak ngot alo tia muaka chuan kapi in lo dam tha mo ron ti hlutin api na ron mu chuan o la muaka te ni rengin indam thina lo mo lo ho te u tiari borin in chunga chuan an in zui lu ta sena chuan leika pui bana sakhi chu khain ne so zet hian avun chu potlipa sa chu chan zungin naupang ho chu sem dena adar pani baka ako chung le voi ni eivel tur chau hi ada banga muaka pate te pa faram kal hoin an tuala sena thinglo ek tlak mayan hu chuan tu tak chu niang mo tiril ru chungin anon thleng ta an mi khwal te chu muaka le sena ten ni tian hriat chuan an lom hle mai muaka pate chuan kan kara la tham dewa in mu kha ta hle mai arala tang hian in chan chin hi kan lo hre ve zeu chau maya
rokon mi sang an ti kan lu seram op china thang hat in ni ti thlenga lo hre ve in kan lo lom thin te sin ati sur maya chutian rik nak lai chuan mo ka pu churon thlengin o hoi ni china mi khol pani kan tlang wal ho choi lung deng chiam tu te kha ka tu pa tein lo ni reng ani mo la deuh hleka tang khan ka lo hrelo chewani tina hlim hle mai rova nang sa chi hian da to khai tin mo ka pate fa pa chu an tira ani chu rol thar mong jang ti taka sakidar pani khai chuan a chuang ngal nala zanria chu saki chek nen chuan ein man mo te falua lo chuan ti painan eya sena chu naupang ho chuan a tong tlem lu tuk le a hruang hrau em awang chuan an nel meu lova mo kai ro chu an thi sen zom pui lo ni chap nen an nel hle to thungani zanri khama sena te zolbu kan kai chuan an lo en du hle maya an ron thlen himin an choi lungan den thu an lo hriat to pi lama rokon mi sang zinga a minglang sar pahni an ni thu an hrerol nen an lo hmudu hlom hle maya valupa chuan ekhai chura thon thu hriat kan lo hriat le kan hmu chak em rokon mi sang zinga a pachal pahnin miron tlo hi kan valom tak em manin thleng angin in thlasung hau lo khan omang cheu tina lo loma an thom thang van lo hriat to wang chuan buan po an tum buai talawani chumin hu chuan ti luin thun mon ara khuan ta ka chuan tlangwal ho chu nularim tura chuakin sena te thian du nero chu zolbu ka chuan an om thunga pa ho zolbu mai chimaron chuang kai ho nen chuan in komin in potlang takin an tia pa ho chuan rokon mi sang ho chanchin an hriat ang te chu han soin khual thu thang le ar pan chuk chu apun nge an ti ma thlon lovin an ni na bak an lo hria chu sena te chuan nuam an ti lo viau maya mo ka chuan an phangial thin na an ni ho chuan an oi du chuang si lo sena la chu nau thang mai na ngoi lu mai box sia mo ka chuan hre omati tak zet to ni thun mon ar khuan thluai lai chuan sena chu aron tong ve ta a thleng thui tola kan chak tul mai chu ni hi a chim kunan lo hriat huna phei chuan sai padop te po kan laputa veang suak bula po khan sukte ho lawatan a tha to sa ko chungania phorni anung chung te chuan sajuril po hi a kheidu te lo mai lo ti bovin ngoi reng chuan an en thup pringot maya chumi hnuwa chuan an khohim na tur lama pakain se na chuan hei kan tun lai khovel han thir hian sai lo le lal dang in kar hi a khizau riau maya kanin ngir ngau dana hian maral puile rol ral in be hi a hluar zel don ni na langa film khurtla na ngai ni in khuwa kan thir kual hian in ven har don lo ti lang reng maya dai ton tona hian kham kar jim lai ve a kulrin om tok taka in hungin aral ven buk saula fawang thot tira tanga tromir thla thleng bak in ven a ngai lowang ating het chur maya mo ka chuan an kholama thalan man na sat ziate lalle upa ten kumtin mai naupang ho thalin ka si kan buat sai thin thu te nula ho le nu ho thlengthenga thalka thiam tak an nei nual thu te chu alo soi ve thunga pa ho ambik takin pasal thawai thalam ho chuan an ngai thauluk hle ani atu ka chuan lalina ko wangin sena te chu lalina chuan an kaya lal chuan hei thon thu hriat kan lo ral hriat rokon mi sang kan mi khual chewania van nei kan in tin kan lom hle ani engchen ngein cham theng le alo ti su maya mo ka chuan zan hi zan thum vel chaman tum thu soin lal chuan kan ko chan cheu chu engdang wang ni lovin kan lu seiram bo china thang hat khop pasal tha chak poile suktela ka kan dai ngulin nia kain hi rondai lut vershim shimula kan du wang dewania chutien cham thei chuan that don chu
มัวกะละกันอุปมินกามโลตุไปโลนิชับเนนจามเวเรงรีเตวอาโลติจัวระอันจามชูงะอันขตานสอดรังกายตุมดานเตโซอินอินโปตลังตะกะตีลวยจุงอินอันนุยเลฮักทรีนาตุกทัวในคำมาเลงเลตูระอินใจอินเซนตะเทียนดูนจูมัวกะปูเตนละมาจวนอันฉุกตานิทุมันจามนูจวนเซนตะจูอันโหดอนตามัวกะปะเตฟปาคู่มาตะเทียนเจ้าจวนไทยอินลิมเลอินโปตลังตะกินันตีมัมมานาริลจามาจวนอามาช่วยเซนจวนอาศิลายปุจจุเททักเลกันรัวละอันมามัวดุงอาจวนสะจุกปะตัวฮิเลตตอปินอาเกคงหัลซอยไม่คู่มาจวนอุเซนเอ็งตินเงมคติกามันเลกันมูรัวเริงเสียตีนมักฮิอันตีเอ็มขบาสรวนเบลเจียนจวนอาริงรูช่วยสมบวยเฮียนอลาวกาฟูบอกเสียมากันติเลลอมานีมัวกจวนขัดเตียงจะจูโซลมาลอมกันเซนทอรงอเตยจวนทันวงเลร์ลิกเอกบ่มาเต็กโปอะลาดูเลาตปังเลาตีนอันนุยฮักมายาซาจวนพกลกินทิ้งจารันคายาเซนจวนมีติริดไม่ตีนอาจังคลูร์คิงตงเจนเวเลมเล็กจูอันละเวจาวาคู่มาเตหจวนเฮติเตจวนกันฮอนโจโดนมันนี่แหละเลาตีไลน์มัวกจวนปัจจังติลเจียลเวเมวปารุกินออกมาอินฮอนโจเลาจวนอินเทนหุนาปนเฟนินเฟงโดนเนี่ยตีนกัลเฮเทโลคบจวนนันนุยเลรียจนหัวเฮราจวนอันอินเทนโดนตาเซนจวนทัลมังอวรุลาอินจังกายปุยังสิไลฮิจวนฮอลทุยเดวนิมายารัลมาเพยจวนทัลฮิอารันจอกบากาโทมาชัวเวโลวังเฮียนอัชาริยวเนียฮันติสุปินอันนี้จวนอันง่ายทาอุลุกเคอร์ไม่จุดเดียนินเทนหูจวนคู่มาแต่จวนเซนทุจ่าจุสอยจุยไลน์อาชมโชเตลูเนนอาจวนชัดเลไม่กันเจ้าเวงตั้งตีเหล่าอมานิคาอันตินั่งลมาเซนเตกัลตาปอจูลิมเลตลวงตะกะกาลินขัวเหล่างุยจวนอาริยบุกปอสัวเลมลวินขามการปุกเรมจางจวนอันเรียกาจุดเดียทำวงตะการหาจลไลจวนอริงเซตไม่เฮียนอินรัลทวมกะกัลสันินไม่เองคันรอนสุกรูอารอนติตามายาอันปัญหาจวนทัวตะกินันชัวกาไม่ชมป่าเฮียนมัวกจวนโลหะเรากันเจลานางไอ้ยังติกงกาจุดเดียนรริกบัวไม่ตีนไม่นุ่งพวกจวนไว้เบลปักตาลาอารอนเอาตู้เตจูมีปังอาไลอันเหล่านี้ไม่เองอันรอนชัวจวนไอ้ยังเงี้ยมกันมุตูร์เตมินรอนชอนไม่นี่โซนเอกเลยตีนมัวกจูนุยฮุกมายาโซนจวนมัวกาเฮลัยเตงเงินรอนตีรอลรัลตูเรียกันลงง่ายเจวากันรัลไซเทลเจวสินตีนันนุยฮกมายาอีเทียนปากเซนาเนียงโมฮันติซาวินมัวกจวนนี่ทุยนเหล่าชางคู่มาเตจิงอุปเบรจวนสิไลเล็กก็วะจุงเฮียนเซนาเลมัวกเตปอนิมาอุลากันขรำชูงารัลทวมเนนินเรียชันินละสอยเหล่าเหล่าตีรุมทุงเซนาจวนเหล่าชางินกันจินหัวลำควยมินทิมนานากันเรียกเหล่าตีบุงวุตินมัวกจวนจินกันไลเตจูตูขรำมาพกันเรียกังจูมีตีดานเหล่าปอนิจวงนี่จูจวนเองไงทีนัติอุรไม่เหล่าตีรุมอูลินเมงรุมเล่โตมายาจูป้าจวนเองปอนิเซวัพัวอุละกะโลเวงเจ้าอาลติตาเดวเดวาเสนไงดานันิตาเลาตบไม่อันนินให้โตบกะจูป้าโอมาตักไม่จวนทิ้งทุนุงจวนอันวอมทูมจดไม่เล่อันนี้พูนัสลุตุกจวนอาศิไลเม็ดปัวกินเสนวอมนาวังคานปุกจุงขามปังจูอากาบช่วยมายา
lung tril hi ron tla arin sena chuan thing thununga vom rual khan silaya chuwa an ni hawan har chuwa meu chuan silai phung ni na lo tin man reng maya an ni ho chuan silai phung khat ba kan keng si lo makti fashan hian an ding char zot ringot mai ni chuta sena chuan thu tha soi thei chi hi chu thata ka chin fel tum tur ani ngai chuti lova in ti chan tha fashana mi chung tlak ching ho hi chu an chepel nge sin heta hian ron phei teu ati vot rui to maya an ni tan chuan du thlan turom ta hek lo sena te mei chem kianga chuan an ron phei ta sena vom pa phei chu a om pil sen duai mai mo ka chuan lo nui vurin sen thorong ma I vau pungi tina ka ti reng ani tin mei chuan vur bel sau sawa kuma eng ti kong kai nge non lan te nol han ti zuin ani chuan kan saliam chuin tlaya khan solai dewa tang son kan mu chewa rol ral ron thokin ni kan lau thona wangin kan ron chian chewani tialo changin mo ka ho chuan an ti zuya se nai ro chu angoi le run to maya an nel lo hlom kher mai chumi zan chuan an riak ho ta se na vom pa chu zan lai pela tang chu na khuwa sikin a kha to kina tong vai le nuwa thina khowara chuan se nan dam doi zon sakin chumian noya nau ban chi khata ei tir nu chuan aziom chhota se na te chu kong thui kal tur an lan ni miau mai sia tu thonai khama chuan an chuak don ta an kal dona chuan kuma kathil hon ho kha I hriat ho kha atul chuan I ron zong chop mai don nia tin mo ka chuan apong apuin mi chung tlak deuin che to reng suang cheu lu sei kan tlem te lul nen tran rual hi kan mamo don chau le ngal ti supin anin zui chuak ta khuan thlen ma zana chuan khomhun hluya an riaka thian dun chau anina an uang chuin soilung lengin mo ka chu an trap der vel thul tu dangai lovin an nui kia mai ni atu kan chua dona chuan mo kan feilu tui ek chezet to hi charin an kiang lunga chuan an khong fai thuaka a fai khatta mo ti chuan aip te puya khungin anin zui chuak ta chun laya chuan sahon turmel turin an kalna tlang dung chu kal sanin an marlama si ruama chuan an herliama ruam zol an thleng thatan chau ti chuan anom na tanga kholam fing thum fing li vel zet tura hian silai puak dotin an lampan chuan thom na zet mai hi aron ri bua maya se na chuan ekhai tumpang thomai chuan a te lo top mai tin an kiang along thing lian zet mai zung thar chu an bel ngala an tom fel man zet chau tia chuan silai thom an hriat na lama tang chuan sazu hladau hi aron cham vau wawa chuti lai vek chuan an hmalam faya chuan sai padop lian zet mai hiron chuakin tlan to lo ma se alaron kalchak viau maya se na chuan akhu pa o han ti supin an pani chuan sai khu hmalam chu an tinang ren rona tlemaron nai deuh nu chuan anan kap rual ta le sai chu non thlep nok khop chuan tluin thole an tuma ma se ake hmalam pani chuan zongang hek lo bungbuku chung chuan a khek ruai maya se na te chuan man mo zeta an silai chuan solein lompa kasilai lipuya pel dai mai a chalda ma son an kapte tin se na chuan a silai chuan kuai funa mo ka chuan man mo taka sai chuan nain anona lak phak lo deuh tura tang chuan a chalda ma tak mai chuan an kapa sai chu thun hnokin muang chang hian atlu sai sir ta tuala mo ka chuan a silai chu sole ngalin a so zo vele chuan sai chunga lon sau sawa uar zet hian hladau chu chamin silain lona se na chuan lo ruan ve zatin mo ka chuan sen thorong nga nge mo do tei soi mai le
tina mel khui maya se na la chuan engdanga chang talo chuan lompa tuna chuan thang chu pai ni ta tin hlim zet hian alo nui thunga ngoite keni pahnih tan chuan han zon ho rual ani si lova ti hian lo omla khilai deomi te kha tu tenge ni kan punange tina liam ta vuta chutia kalta chuan thir zui vungin muaka chuan thian thani chi vatling tak em mi tam tak ni se an chu nat don te reng nen tiril ru nau navin sachan na turin an chak dewaro tha chu asata tha thi chu siam zui ta muala sena kalta khan reilo te an khotlang wal som rual zuk chalo bor map chu han muin on thian khara khai thanga kha in va lo tingom ve han tin an ni ho chu an phuzok hlom mai sena lam chu ron hoin usen loho to khulai sai kap kha umuak ani mo tinan lo phul hluta an rik luai nu chuan ruam man na siamin tlangwal pahnih chu kholama lam thamin an chuak ta midang chuan sazuk chu hrozet zeta phokin thingzar sang deuh taka chuan an khai ta a ko chung chu zut fai thuakin muaka sai ka tluk na lam chu an pan ta ni an zu thlen thlak chuan an ri hlut maya thuam kunga chuan sai pa do philian vak tura kalo ngai lova alo valian ngai vele hei akianga dingin anak chunglam ka ban phalhek lo mai tina lura se na chuan thal ro sura hlo omlem lo boka buk po zar lovin munna tur doila kan sa hi rep ngai point ka ring lo chuti rolin zanina tuatan thingero chu fom am dewila thange tinan chezui sanga fiam thudu bermai hmuaka chuan ngoi renga mau phelin tui chu lo la mani ma theu chu suin an cheta suo mai beliang mun hun vela chuan sai vun chu lip tanin ke pha chu an lom nu te hmuilung dela tan an tan boka an hlim hle ani thuam kunga le tlangwal pakhat chuan zanria chu lo buai pui thungin an bu fai ken chu chumin sazuk ko chung chu an siam hlo mai boka midang chuan an sachan sa chu an kianga changel na an pha chuan vom khomin avum hian avum nuk to mai ni zanre huna chuan an chan zota an riana tura chuan sa chu thira chho hretin sai ru le ko chung te avun te chu zanlama chu zong chi te tan an hu chia ta sai tlung hun le anin nga lein kar hi ahlalem lova leipui fing po atling om love tlemano pangdeu ho phei chuan nuam an ti lo viau na sena le muaka te thlazar hnuai oman ni wangero chuan an hlauna chu an tilang du bik lova meipui enga ti pain saisa chu an ro hmui chula chumi pa chuan then khatin bom rang lokal bokin an saro chu a sorare hnu chuan thai chuakin thingbunga vozot zotin tulin an thila mea chuan hemle thungin lim taka in komin an nui dar renga an mu fel deuh chau tia chuan sai ru vel chu sapui chuan aron khelta bup maya muaka uang chuan ring zet hian ei zo vek ro tin sapui sai thom po chu are ngal mak mai chuta anau te hena chuan tui deuh khan muro lau turom lawania ta khuna du khop chu mu emang tin puandung chir chuan amua reilo te chuan nar zui le ta kuk mai ni hemi then chu tikhana lo top le ta tuntum chu thubel kan nei lo kange thian padar thang lian ate u naw hi an parual vea luidunga an choi kha an ei om hian ka hrialom le ama soidan takin khuwa thim deuh chul towa cho hi kanan chum hnem lai leng khopa lungpui chunga changel na pha cho kanan khor kha chu a eng uo maya chu kanan kila kanan ei tak mai chu a thim riai mai ni atia anei hnem mel khop mai